Class 1 Bible Lesson 10 Faithful Noah. And the memory verse of this lesson is The Lord helps them and saves them. Psalm number 37 verse 40. Pathian chuan khovel tharmoi deuh asiama mishing te chu achung kwa zinga mi ni turin asiama ama hmangai turin adua lim turin adu bokani mase kumle hunte aliam zel chuan mishing te chuan thu an oi lo tel tela pathian an hmangai lova setana kong an thlang ta zoka pathian chuan a mishing siam te chuan thil sual an ti reng chuan an hlim thei don lo ti asia a enge ati ta kangle khuvela chuan mi tlem te pathian hmangai tu ten oma heng mi te hian pathian chu an pui thei mai thei ani nova chu pathian thian thatak zinga mi pakhatani a pathian chuan ama pui turin asoma mi te chuan nova thu soi an zom aring ani ni khat chu pathian chuan nova he khoveli hi swalin akhatani mi te hi an thalo an hlimlo tuika lenti ranga khovela swalna tleng fai turin atia Nowa chu alunga em ama se pathian chu dikti asia a thil dik lo chu ti to pangai ani ti asia a thil swal ti na chu athlen zel chuan mi te chu an swal zel chuan sitana chu leichunga ro rel tu ani mei don sia tu ma an hlim thei don lo ani pathian chuan nowa chu ti tura adu asila longsiam turin ka du chea longlian tak isiam turani atia wana tangin tui alo chuk dona khovel pung pui hi tuin a chim pil don ani longchu tuilet laka I in hum himna atan ania I chung kwa te po an himnan longa lo lu ta piang te chu an lo veng him don ani atia nawa chuan mak ati hlea khomwal charla ya longlian takmo wana tanga tuilo chuk a ro ala sur ngai bok si lo longlen zong le alen dan tur pathianin a shil chuan mak ati hle maya alian em mai ani pathian chuan long chulian puina duwa achan chu mi te chuan an zawaya tan mun om thewani ti an sia ta du ani ramsa tam takte tan po mun om bok ani ramsa chitina te chuan then khat te chu achan himzel don ani pathian chuan nova chu thing thale chak rin om tak mang turin long siam nan atia chung thing te chu achung lam le apon lama thing nain achar turin atiboka apang sir khata chuan kongka lian tak asiam ngaya longchu chong thum turania achung bera chuan tukver lian tak anei turani nowa chuan pathian amhangai ema anha chu atran ngala ama sabera chuan longsakna tur hmun athlanga mi tam takin an hmu theina tura adua nima chuan nowa chuan long len zong tur te chu a han chin che in a han thaya thingki pui turin mi te arwaya longchu an satan ta a an tholai te chuan pathian ruwa manna te asila longchan chin le tuilian tur chan chin te asila pathiani namanga izia te asila longa an lo kalve chuan an him don ani ti te po nova chuan ashil tel bokani words to learn disobedient thu oilo flood tuilian pitch thing hnai emo thil charna ban tak stories chong right yes or no did God love the wicked people yes did God tell Noah to build a big house no would the ark have 5 windows no